Chu thil tha tih chu kan awmna turin Pathian a ruat thei zawk a ni. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chutah chuan a thawm a leh thu a pe a. Amah chu tu pawh ring apiang an boral lo va, chatuana nunna a nih na turin tiin chanchin tha dawn a ziak dawn hrimah khan kan awm bawk a ni. Hei ka chhiar tur hmasa pakha Robunga thu kha Robung ruk thu hi a ni a. Enge kan sawi tak ang le khawngaihna chu phun leh zual theih nan sualin kan awm reng dawn em ni? Nai lova keini sual kawng a thi tawh sualin engtin nge kan la nun theih che vang? Keini zingah Krista Isua baptisma tak apiang te chu a thihna baptistin kan awm thei kher lo em a ni. Chuvanga thihna baptisma kan channa hnenah kum reng kan awm. Pa ropuina ni chungin a Krista kaihthawm khan keini pawh nunna tharin kan awm thei nan. A helai chang awmpui hi ka rilrua a awm vek a thung sarih thung awmpui leh thung riat thung thleng hian a ni a, thung pawh ni se a khan chhuak phawt ila. Pathian leh chu thianghlim kan chhiar te kan dan dan man in sawm tha ang che. Pathian mah kun in tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, hei vawiin ni 2023 kum thar ni hnih te te, he khawtlang chhungte leh mimala tumah hi dar ri leh tak thawm thei lo va, Tisa leh thlarau in chhungtam na lo awm tak kan tum a, vawiin malsawmna hlu tak kan nunah hian kan lawm tak ni vak kan sawi lo thu ka hria a che. Lalpa min hmangaihtu, hei tur hunah hian kei saklo leh bawlhsawm, saruak leh mifel lo mai chu helai hmunah Khawngaihna hlu tak te, zawngaihna hlu tak te vang ka lo hmu chhuak a ni tih ka inhria a. Tun hunah i thahnem ngaihna che nasa a, Nia chu Lalpa a tharin hmanrua ka rawn ei tawh tir leh a, i thlarau i thahnem ngaihna i thuchah thei ka lo kual theihna turin i hnenah ka rawn dil che a. I thuchah thei kan zavang atana Aw Lalpa, a tak tak nun min thlentirtu an lo nih ngei che hi tur a, mal min sawmsak tur chein Lal Isu Krista hming kan dil a che. Amen. Hei sawi tur kha kan sawi ang khan A inber nge liang aw tih kha ka ngaihtuahna ka ngaihtuah nasa a. Tin, kan sawi leh chu a chu hei vawinia kan hun neih te hi a lawmawm a. Kohhran Committee te chungah te pawh lawmthu kan sawi ni sela, chutia nih rual erawh chuan hei tun December thla hi ka inkhawm hruaina thla hun lo chhuak ve kha a ni a, kan in kan ziaktute nen kan inbe reng a, marawh chu ka hun leh dan tur che kan ngaihtuah takah kan hriat deuh rek ruk takah khan Ka che dawn tain ka hre lo va, tichuan ka ziak tur te ka rawn hrilh a, ka thei loh tur thu te, tin hun te pawh hi engmah kha han beisei hlei thei ka nih lo tih thu te pawh ka rawn hrilh a, chuan ani te pawh dindawi takin thupui leh lamah te chuan ti hian Min lo sawi chho thei a, amah chu free sermon lamah hian in lo ti tel ve leh ta hram a, heng te pawh hi beisei phal lovin ka beisei lo em em a, tiang chuan min duhsakna avangin vawinia helai pawn kan lo ding chhuak thei a ni tih kha kan sawi leh duh zawk a. Tichuan hei Christmas hlimawm tak te kan han hmang a, chutah thupui pawimawh tak tak te kan han ngaithla a, a hlu hle hlawm a. Chulai karah chuan kum tawp zan kan thupui vawiinah nen naktukah nen englai pawha kan Pathian pangngai reng a kha a khan min ti hlim hle a. Chu chu Keimahni mihring lam te han en hian kan danglam ngun leh kan nihna ngaia kan nih theih loh dan te nen khan kan teh khawm khan. Hetiang a ngai reng Pathian hmangaihtu a nihna zawnah hmangaihtu a la ni reng a, dawhtheihna te, zahngaihna te, Khang zawng zawng a nihna famkim zawng zawng a te kha a la panga reng Pathian a nihna te kha kan ngaihtuah a, keini mi danglam leh nihna pangngai pawh ni thei lo tan khan a van hlu tak em keimahni ang bawk kha lo ni ve mai mai sela engtinge kan awm ang aw tih kha ka ngaihtuah a. Chuvangin vawiina leh naktukah nen la pangngai danglam ngai lo Pathian kan lo nei a, a fa han lawmawm tak em em te ka rilru khan ka lawm em em a. Chungte vang chuan a bik takin helai hmunah pawh thusawi thei ka ni tih te kha ka ngaihtuah thim a. Lo danglam ve ni se chuan vawiin helai hi ka ding thei dawn lo ni tih te kha ka ngaihtuah a. Chuvang kha danglam ngai lo Pathian vawiin hi thling a lo la pangngai reng nun a ngaihtuah kha. Ka tan hian a lo va hlu tak em? Ka danglam ngai lo Pathian kan lo nei kha a va lo lawm em tih kha ka rilruah hian a awm a ni. Chuan hei vawinia hian a tak tak nun tih kha kan thupui a ni a. Hei rinna kawng leh thlarau lam nun Pathian thu lam kawngah hian tumah hi chutiang anga ram thim ram ro ang kha kan zawm em em tawh lem lo va. A hria hria te leh a sawi thei hlei hlei te pawh kan ni deuh vek tawh te pawh thil a sual tam vakin ka ring lo va. Chutiang chu kan nih lai karah chuan keimahni mi mal theuh a che kha. Tunah hian eng dinhmun tak tak hi nge thlarau lam nun rinna Pathian thu tak tak nunah hian kan dinhmun tia kha keimah rawn thawh danah chuan a ni tlat mai a. A ni tak tak a kha Pathian mi zia leh a nihna a ni a, chu chu a rawn kal hun a pawha a rawn kal dan tur a ni a, tin a rawn en tur leh a rawn hmuh duh a kha a ni dawn bawk si a. Chuvang chuan hei Pathian thu ziak tam kan chuan danglama lawn lut a te chu suam hmang a ti a. Kei biran kawngkhar ka ni. Khami a kawngkhar taka luh a va Luh nih lova hetia a danglam atanga lawn lut ang chi khatiang te chu suam hmang a ni a ti a. Khatiang te pawh kha hemi tak ram ni lova heta tanga rawn hriat ve a, chutianga hlim leh lawm ni ve inhriat a kal a, hemi a tak zirap si lo nunaka awm thei dawn ni hian a hriat tlat mai a. Chu tak maia chu. Vawinia hian he ka ngaihtuahna pakhatah chuan hei kan sawi tawh thin a, khawvel thil lamah te pawh inthlang ram kan ni a, chu chu kan tlin duhna leh kan tlin theihna ngei tura thahnem tun lamah phei chuan kan nuai eng emaw zat siam ngai khawp pah tlinna te hi Campaign a chutianga thil chi thin chu an ni tlat a. A, tin, hei kan mihring nunphungah te pawh ei leh in mi kan ni a, kan kum khat ei tur, kan va thawh chhuahna tur kan inpek ropui zia leh kan thawh ropui zia leh kan retheih zia leh kan hah zia te hi ka ngaihtuah a, kum khat lek Mai ei tur pawh kan rim zia te, kan hah zia te, kan thawh rim zia te kan ngaihtuah hian hemi chatuan nun a tak tak nei tur hi chuan thawh rimna, rilru ri theihna te, inpekna te, a zuchanna te khatiang zawng zawng mihring atanga kan huphurh leh kan lungaih chi thil zu hmachhawna kal ngam lohna chuan A neih theih dawn lo a ni tih te kha ka ngaihtuah a. Chuvang chuan kan kum khat ta tur kan ti thei pui nang pawh hian kan thlarau chatuana chatuana nunna tur te hi a intehkhawm ila, chutah chuan engang tak hian nge hemi a tak tak ram ni nei tura keimahni lam insiamsawmna hi. Chumi ni avang chuan Vawinia hian a tak tak chu eng nge? A Krista chu bul hril tawh lovin puitling lam tih kha Hebrai lamah chuan kan hmu na a, Vawinia chuan Krista chu bul bul han sawi hi a ngaiin ka hria, ka rilru a lo lang ve tlat mai a hei. Kum thuah pawh 2023 kum bul kan tan chauh a, hei hemi 2023 December kum tawp kha hei tian vawiin January rin atang hian kan pan chho dawn ta a, kar ruam a thui leh dawn khawp a ni, chutah chuan bul kan tan chauh a, chuan. Kan hriat tawngin he kan bawhchhiatna hi han sawi ta ila, kan bawhchhiatna hi kan hriat siam hi a ngai em em mai in ka hre ta a. Hemi atang lo ah he te chunga khawi lai hmuhna maw chumi thu chuan min pawl a, chumi fakhla chuan min pawl a, ka kalkawng kalna te, ka fenna te, ka fianrial ka awm hranna chulai khalai hmunah tih te pawh kan awm. Eng a pawh se khalai Pathian nen kan intawhna leh Pathian nena kan inhmuhna nia kan hriatna kha chu eng pawh lo ni se. Vawiah hian a tak chu pakhat chauh a awm a, chu chu Isua Krista a ni. Chumi hnathawh leh a thil tihah chiah zelah hian a takna chu a innghat a ni. Chutah chuan kan bawhchhiatna hi kan zu hriatchhiat a ngai hle in ka hria a. Hemi va tihsual thil ang chi ah hi chu tehkhin nan kan kawrah te kan puanah te hian thil eng emaw bawlhhlawh lo kai ta se Chuan kan han su leh a, sahbawn te emaw thil dang a faina te emaw pawh niang kan han ti a, a reh ve leh mai a ni. Chuan a lo thianghlim leh thei mai a. Khatiang anga tih a sual leh lo mai thei a kha, sual sual leh lo mai theihna tur thil hreng reng lei leh vanah khan va zawng ila. Kan sual leh lohna tur, kan sual tawhna sual leh lohna tur va tih rehna tur ang chi kha a awmin a awm lo reng reng a ni. Chu chu a awmzia chu tihian Pathian in rinhuan a siam a, a chhungah chuan enkawl turin mihring a dah a, tichuan thu a thun ta a. Tichuan a tutunah chuan heng thei rah chi tinreng hi in ei thei ang a, amah chu ta laia chi leh tha thin a chi a rai lo chu in ei thei, in ei thei lo vang. In ei chuan in ei ni lo lai in thiam tih thu kha a thun ta a. Khami a thu thun tak thu a kha enge kan tih chuan in ei chuan in thi ang tih kha. A point lai tak chu ta a ni. Tichuan, an kut a panin an lo ta, an ei ta a. Pathian thu dik danglam thei lo a chu an lo nei khan chu thihna tur chuan a fan ta a ni chu. An thisen zungzam taksa kha fan ta vek a ti khan an mi sual ta tawp mai a. Chu mi sual tak tih rehna sual leh lo tur damna tur chuan khawiah mah khan va zawng mah la i hmu thei tawh lo. A chan tur chu chatuan hrem hmun kha ni ta tawp mai a ni. Chumi fan ril lutuk sualna chu nang leh keia sualna chu Eden sualna chu a ni ta a ni. Khami sualna tak kha kan hrethiam thin lo hi. Thlarau lam nuna thawh lehna nunah pawh chu thawh lehna thlarau thianghlim chuan chu sualna chu hetia ka sawi ai fir thinlungah hian rawn hai ila rilru hriat tir kha tur a ni ta a. Khami a hai lan tam poh leh. Pathian hmangaihna kha kan hre tam ta a. Tichuan sualna kha a pun tam pauh leh Pathian hmangaihna kha a tam ta zel a. Chumi nun chu a hlutna leh a ropuina leh a tangkaina kha a ni dawn ta chauh a. Chutah tak chuan he thihna nun Thihna tur min fanna nun atanga rethei tak leh hmingchhe tak leh a sawi thiam pawh har. Helai a zu tuarna, a zu luh chhuahna, min rawn tlanna tura a zu thihchilhna nun hi aw na em e, min hmangaihna chu a kutah a nakah. Ka tan khaw chunga thin tiin fakna siam thin a lo sawi a. Aw la em min tan na chu a kuta ke a na ka hmelma hliam a chuan ka tan khaw chunga thin na chu tiin nat deuhin he hla hian kan tana thihna nun a rawn pawh chu a rawn pawh chhuak a ni. Chu thihna tur fan kan nih sual a kha. Han ngaihtuah ula, ka sual leh lo ang an tih dawn a kha mi nunna tak awmna Eden huan a kha. Pathian chu mi thianghlim a nih si tlat a nih tlat si avang khan keini thihna tur maw hlawh lutuk te kan lo thlan tak avang khan Pathian lakah khan mi hrang kan lian lo ngai a. Khaidin huan atan hlawh chhuah kan ngai a, Pathian thinlungah kan thiin sual lamah kan nun ta a ni kha. Chutah chuan rethei leh hmangang leh khawhar takin kan vak chhuak ta, Pathian ar chhung ata chhuakin Pathian lakah chuan keini chu Pathian lakah hmelma a ni ta. Chu khawharna vanduaina rapthlak tak Hmun hmun khawhar hmun ro ah chuan kan khawsa ta a ni. Kan ngaihtuah hle a ni. Mahse khawnge ka lo thlang sual em mai. Thalai nunna theira kha ka va ban a, ka va lo leh ka va nung leh tiang ka thil lo thlan hi ka thlang fuh lo lutuk. Tiin ngaihtuahna kha rawn chhan harh lehin chu nunna thei chu va lo leh dawn Lalpan kha huana kha veng tura thlak leh him tawk tura a ngaih in a lo hung ta vek mai. Sirum leh Melchar chuan vir tawn zawk zawk a lo ven tir ta daih. Va lawn luh dawn chuan va sawm ral vek lo chuan kha veng tuah kha keini hian damin kan va su kal thei tawh lo reng. Chuvangin thihna kal tlang lo hi chuan chatuana nunna hi a nei thei tawh lo a ni. Chutin ni si chuan engtin engtlang che rawh a kip pawn kan sawi dawn lo va. Chutiang khawpa thihna la fan kan nih sual a kha chatuan hrem hun na kha hma bak a ni. Chumi nun Eden natna chu nang leh kei natna a ni. Kha kha kan hrem ruatna leh kan rorelna pakhat mah tel lovin hmel danglamna tlangah Lal Isua Krista hovin he nu taka mihring siam te kan duhthlanna nge amah hranchangtu kan nih lai khan engtin nge kan lak let leh thei anga, ka hnen ka ang chungah hian engtin nge a rawn awm leh thei ang tia kha hmel danglamna tlangah Mosia te ka ho hun khan an ngaihtuah ta a ni kha ti rawh u. Chutah chuan an chutih hluna chu Isua Krista chungah a tla ta a ni kha. Sualna reng reng nei lo Pathian Fapa ni si kha. He ka thihna thihna tur min fal chhuah mahni an chhandam thei tawh lo chatuan hrim hmun mai bawk a. Ka case chu. A rawn la deuh a nih chu. A mak em em mai Lalpa hmangin ka duhthlanna nge hi amah hransan tu tih lo tu i tih chuan i thiam a tih zawk a chu bana lovin amah kha ka chhuahsan a ni si a. Chu ka chhuahsanna ka case ka thin tu ti mai la. Kha nunna ka nei leh theih na tur min thawhsak thei tu an awm loh lai khan sualna nei lo Pathian fapa a chu ka case ka hmuh ka thihna tur nge nge case chu a rawn la ta a. Tichuan, vawinia hian sualna reng reng nei lo Pathian Fapa chuan chu ka thihna leh kan den natna thihna tura chu amah philin ama taksa nge a chuan belin mualbo dam lai leh retheiin Damlai ring Sikha Cross ah chuan Rom sipai te kut a man tirin a lo kheng ta, a lo thi ta a ni. Chu nuna chu a tak takin i nei tawh em? Thlarau Thianghlimin i ta i chanvo a ni e tiin a hrilh tawh che em tih kha. Chumi tak tak a chu Lalpain a derin a thawk lo va, min thil leh mualpho a sawi thei tawh lo va, min hmangaihna thinlungin taksa in a khat liam tawh a. A nih ni in hmelma te chuan thil rawn chhakin rawn eu zawh mah sela, A thil tih chhan hmangaihna min hmangaihna ka nuna ka dam theihna turin he tin thihna tur natna hi khawiah mah a damna turin tuman damna pe thei tawh lo. Chuvang kei hian chu a natna a dam theih lo natna chu ka laksak a keimahna ka tihboral sak loh chuan Nun a nei tawh dawn lo. Chuvang ka hmangaih nun an nei theihna turin a hmingchhiatna tur leh mualphawna tur leh tawrhna turah ka tuar ni tih kha Lalpa thinlungah chuan a chiang em em a. Chu te vang chuan a siam mihringte chuan hmuhsitin endawngin thil thlakin sawichhe mahsela a tuar ta a ni. Hei hi awmze nei vek a ni a, a thaw leh nanpuia Marual a kaihthawh a, nun a thar nei tute pawhin ama hmachhawn anga hi kan hmachhawn ve a, chu erawh chu kan chakna ni lova ama chakna hmachhuanin. Kan tawp ve te pawh an vawi leh hian sawi tur a tam a, a thawh lehna nunna kan rinna nun te hi sawi tur tam tak a awm a. He chhandam kan ngaihna kan sualna min lo chhandamna nun hi sawi a ngai bawk a. Engpawh ni se kan sawi pakah deuh nih pawn ka chu lo hrethiam mai ilangin chu case chu min laksak ta a. Rawngbûria lam kan chhiar chuan kha thaw leh na nuna kha a rawn sawi chho ta vek mai a. Bungsari thu kan chhiar chuan aw mi ri thei ta va ni teh lul em chu Paula te pawn an ti a. Rinna kawng hi ri theihna a ni a, amaherawhchu ri theihna chuan thaw leh na nun thil tih theihna hi a hring chhuak ngei ngei a. Chu chu hring chhuakin Paula pawh hian lawm tur te pawh a sawi a. Rawngbûria kan chhiar chuan, Tunah chuan Krista Isuam te tan chuan thiam loh chantirna a awm tawh lo. A chhan a sawi nghal a, Krista Isua nunna thlarau dan chuan sualna leh thihna dan ata chu min ti chhuak, a ti. Chuvang vawineah hian a tak tak nuna hi. He thihna kal tlanga thaw lehna nun a hi kan chan tura Lalpan kan tan min buatsaih sak a ni a. Chu chu Thlarau Thianghlim hian kan ta leh kan chanvo a niam tak tak hian e ka ta lo, a thihna chu ka thihna a ni a, phum a awmna chu ka phumna a ni a, a thaw lehna chu ka thaw lehna a ni tia kha mi sawi mai ni lovin a takin Thlarau Thianghlim chuan i thinlungah i ta niangin a hriattir tawh che em? Phum chuan thih chuan enge entir? Phum chuan enge entir? Thawhlehna chuan enge entir? Kha kha a taka i chang a nih chuan khatia thu mai a ni lovin a nung Thlarau Thianghlim zawk a khan chu nun chan a chu a hrilhfiah dawn chen ta a ni. Kan sawi ang khan a hrilhfiah tam pawh che leh. Thlarau lam nunah tei hausa ang a, lawmna chuk zawk leh ril zawk i lo nei zel ang a, a thahnem ngaihna te i lo chhunzawm thiam ang a, a hmangaih te i lo hmangaih thiam ang a, a huat te i lo haw thei tawh ang a. Chutiang chuan thahnem ngai reng reng kan dam chhung hun hi te a engtinge Lalpa tan ka tangkai ve thei ang tih ngaihtuahna thinlung i lo nei tawh ang a. Chutiang chuan i dam chhung nia Eng anga chhun zawm zat pawn thawkna, thawkna hun hi kan nei tam tawh dawn lo a ni. Khawvel thil lam han thlir ila buaina hi pawh ni hi in er leh in phiar reng reng sawrkar ropui tak tak te kan awm vek tawh a. A huna rawlpar thuanga Enge hei sava thang kan han kam a, a awk tur tak in a khami a si te te an dai per zauh chuan a ngulin ten a rawn kawt ta a zip a, a awk ta tlat a, a haw ral ta a kham. Lalpan a meh keuh chuan khawvel sawrkhar ropui leh thuam thil nei tha tak tak te hi a hmeh kheuh chuan a buai mai dawn a ni. Chu chu tunah hian nau vei tan tir a ni ang tia sawi ang khan nau vei tan tir reng reng chu kan hriat angin nu pum a na phawt a, na men lovin an la a, chumi la chuan eng eng thil kan ti chuan a hrin a hnai ta, a nat hma chuan a hrin kha a hnai ngai lo. A hrin a neih chuan an la nge ngei ang hian sawrkar ram rel pawhna leh kan ram, kan khawvel nun hawi her leh sukthlek an en hian Lal Isua lo kal a hnaihzia a lanna chu in er reng reng, in phiar reng reng, buai reng reng in tur hunah hian a khatin a awm tak meuh meuh a. Chu chu nau vei tan tir Lal Isua lo kal hnaihna entirna a ni. Chuan a hun taka Lalpan a hmeh keuh chuan khawi sawrkhar ber nge rawn che dawn? Eng angin nge kan siamna i lo thleng dawn kan hre lo. Chutiang dinhmunah chuan kan din avangin chhumchat miah lo pawn Lalpa rawn bawl char char mai lo. Vei hi bawl lo in a awm lo. Chutia nih lai karah hmelma pa Setana min lo pawh khaw tlaina, remchanna zawnga kan duh zawng zat zawng hmanga min lo thlenna te hi hmelma hi tuman kan hma theih hmangaih ngai lo mahse a a thiam lutuk a hi kan lo hmangaih leh thin. Hei tak kei tun kum tharah chuan hrethiam hram hram ila hun tam tak kan lo hman tawh a, a zia. Kan lo daipui a, kan tih loh, kan lo tih hlawhtlinpui tawh a, eng ram nge min thlen a, eng hlimna nge min thlen, eng lawmna nge min thlen, eng hmasawnna nge min thlen, eng lungngaihna nge min thlen. Khatiang khan kan chhiar leh hrethian a chiang hian thlir let ila, 2022 kum te khangah khan eng ang nge min tih lawm, min ti lungngai a, min ti rum a ni tih kha a chiang a. Tichuan Satan mizia reng reng khatiang khan a rawn ti a. A kal leh daih a, keini kan rum ta tawk tawk a, khawnge ka va ti dam leh teng a rawn ti leh tawh reng reng lo, bawk kaw kher in hlawh chu nge an ti a tikhan thlarau sual chu a lo bawk kaw kher leh a ni. Khatiang khan mi ziah mi avangin tun hunah hian chatuana nunna tluantling nunna tak tak he chhandamna a hmangaihna avanga. Kan tana min thawhsak nuna hi vawinia hi kan lo la chang lo a lo ni a, a tak tak ram te kan lo la chang lo a nih chuan kan sawi anga kan kum khat ta tur atan pawha kan be theih pui ngam na che. Zungai chu he chatuan nunna, chatuana nunna tur atana Lalpan min thawhsak nuna hi Thlarau Thianghlim la tak hi min lo la pawh hmuhna ka lo la chang lo nih chuan he tinhlatna thihna tur pai ringa tur ka dinhmun a nih chuan tumah hi i lungmuang lo ang u, i thlamuang lo ang u. Kan sawi angin kan hun khawvel te i thlamuang tawh lo a, eng hun khi nge min hman a, eng hun khi nge kan hmachhawn dawn kan hre si lo a nih laiah hian Engkima lungawi leh thlamuang taka kan hmachhawn a, Lalpa nen kan thleng theihna turin tununa an mimal theuh te chungchangin theihtawpin kan la chang lo nih chuan Pathian nen a inzir ang u. He Lalpa tuna ka awm dan ka lo ngaihtuah chiang lo a ni. He rinawmna thihna tur hi Ka nana hi a lo va rap thlak tak em? He nana nei hian lungmuang te ka lo hmu a, ka lo leng vel a, ka lo awm a lo ni maw? Lalpa tuna chu ka lo hria, hemi nen hi chuan ka thlamuang thei lo. Hemi ka neih hma ka neih loh ai chuan engmah hi ka thlen lo. Nunna pawh ka thlen lo va, chaw pawh ka thlen lo va, ka chhungte pawh ka thlen lo va. Ka hmangaih tak tak te pawh ka thlan lo. Hemi ka lo la neih loh ber zawk hi ka neihna tur a nih chuan heng zawng zawng thil thar hi pakhat mah hmangaih leh thla leh ka nei lo. Chuvang hi ka rawn ka nei theihna turin i hnenah ka rawn thu lut a tiin kan manganna nen Amah damna, chhandamna nun nau a ni tih hriain kan ṭawngṭai thiam lo lo pawn nih pawhin chu nun neih nun thinlung natna nen chuan Lalpa chu lut ila. Tichuan, chu nun tlai lam tawh leh Thlarau Thianghlim hnathawk mi hmala te pawh lo thleng hmasa tak karah hian damna chuan thleng hi kan tan kan a lo awm a, he kum thar lawmawm takah hian chutianga tak taka neitu ni tura kan inbuatsaih theihna turin Pathiana thu kan zah tan a ni zawk thei se. Amen.